thasang kan fia ziak tu August boitlung ole hetiang lampang hi kalamel thlet lo tak mai thil ani a chuti rualin ton hriat han ziaka YouTube lama anda ka han ngai thak hian rin a in an lo tong hlau om ngai tuana suang tuana zeldin mit thla a alang wai mai thina keizong hetiang lo lama kal story puitling ziaka upload thin kania ma se ton hriat in han soi enga soipo kalola soi chuangai lo ka ton ni si te kha nimin ang mai in alo thar wai maya chung chu a 10,000 ka han chhop chuak ton te ang chumi ma chuan mania ngai dan ka kol tlat ka han ta lang ma sa ange mi hring te hi thi nuwa thla rang turang zong in kanom thei hi karing ngai lova amairo karing dan het tlat chu kan thi nuwa ero sual setana ram huai chu ke mani ang takin aron in lan thei ti hi ka pom dan ania in ngai dan chu ani vek lem lo mai thei ram huai an oma bible kan puwa bible ero thrang kan pu hau lo bible om hi om lo a om ka hrelova ke ami mo lo rin dan chuan bible in thrang a soya om lo ram huai le tharal sual ha tho asoya chu a om ti hi ka pom dan ani ve thung ole thuma kan han nei ta dua kan thu pui lama lo lut toila thrang kan fia hei hi atak ngei ani a ma se ka thian pa mingero ama karon lem lo wagin minglem karon mang thungang akum tak hi ka hrachiang talawa kan tlerol chuak chu ani to ka thian pa ki ma hi kanin thlang lama om ani a kan khuwa hi zoram malam ai zo hlat lak lo om thingtlang khote takte ani kan han tlerol chuak chu kan han in tipa em thin khopa sual pui tur zong hian Sunday tlaitin kan leng chuak thina mani venga sual pui tur kan mu lo pon kho thenom tal kan valen kwa thi nuang le mui duk le vung le kluk hian kan hole thin wai thatu ten kami zia tanga chutin ngai nom ti taka in lo ngai thlak thei hlak takin kan soi kai lokanga ke hi mi tong tlem tak kania ka thian pa po hi ani tho thian ten zial zule dam doyan ti pon ti ve ngai hau lo kania in soi that tum wang ni lovin ani na khol ani e ka thian pa nen hian mi frang tak kan nia nula tompuya zol puan a pha pui pon azat min hril thlap thin nula lama chuan khan lo han tak kani ma se min khan lo na anei ve tho mai ram hnoi che tlata min khan hau lo ve thunga kan eng lo the na in ang hau lo in kopta chu kan in su khlek puina huna zel a khoi ve a po che chuk chu kanom zel mai ti chuan kan mi zia chu in thre thiam mayang chu kum so bariat mi kan ni kum ti to mayang o class 7 kan zir kum ania heti lai hian ke ni ang rual chu zirna lama kan sakin kan kum po atam viawa tun la ngai to chuan kan po zir le kan kum hi ai ni lem lovin nu za thak le maklama te po in lo ngai hial mai thaye ka thian pa nen hian kan in classmate zelani hemi kum hian kan veng tlai rol tlangwal pa hodui kala chak ai chip thin te an hlo tling thei em maya ka thian pa ki manen chuan class kal lain zir top ni hian sikul bana chak ai chita wa chhu ve kan rela kan thur khop mai sikul kan han bang ta le tlan honal nalin ina kan in siam sok soka peipo kan peirang khop mai luilam panin kan ko chuak ve vowa kan man mo chan po sikul ban hulam ani to wang ti hi in lo hredonia kan khomong lampang lui lian ve tak chu kan pan hlok loka lui kan an thlen chuan kormong lama achang le to thle zot thinin kan katla loka thian pakima chuan lui zo khothimila kan le mai dona lom ati eta keipo chuan ramkal thang lo zok mai in rumra taka ma la ngam nak man chuan abak son ve pal zel tum ranin ka zui ve mut mopa khuwa chuan thimta keimi lo tapek chuan ka si det ka phora koi thum tal kal leang ka ti trala ni mel rum ngang mai ka holo der mia koi thum kan thlengta chu thian pa chuan tiro zial kan zuanga I bati mau bati kha lo chila zial ka zuk zo kan kal don nia ai ipiron king don nge kein atia kei chuan nang man king la kei man korza ve thleng kan manange katia zira zuk zo chuan kan kalta
chakal lo tam phian mai kaman chomop mopa kar lowa kan ipakhat zok akhat taring mai ipakhat kan han phor le a kei chuan koi ni ka han ti lenga nangin iman ve thung to don nia katia alo o ve mai boka kan han kal le chu kan ma hian lunglian ve tak tak hi alo in phok tarem rum maya tuite chu alo lan but mai bok kima chuan lungin phok chu han en thina mi hring pho zo chi ru ani lo ti in ameng ar tuita hru mai kei chuan enga awak ma kalangai lo a hawe mai mi hring po lo ni lawang miang du in ang kormun khata kor khat kan suar zani mai kati sam eta chuta tiro kalang ti in korna lam kapana minon zui tu si khan min pel thok chang la bo lo chiang zeta mel pa chuan i hlau de lo tiang hlau hian sot na nei lo ania ka han ti pang ta nga anui suka hlau do re nang te chu no pang te ni in ramwakin iteina sa kei te chu tibu nak chungin ka omna ko kor kam chu amel tako kop ai chemap lovin adinga amit men dana le a khomna sat dana mu anei ti ka hre thuaya alama ka phei thuaya kima enge moi hnuwa engthil nge moi hlo le ka han tia akut chuan a han kok ta a ko na lam ka han en chule cheile palian mang kheng mai hian kul kho hian min lo chuk bi du maya kima chu a thu sop hnuka kalama ka pot phei dor tora chu palian a en reng chung chuan ka si det ka han thora ka han chun dona a eng thei ka reng lo mai chu palian la chu kan kalna tur cheng chia kan hel na lai tur taka ading kul kho mai bok si kepo ka boy ve tamap mat le mai le min en rei tak e mawang chuan mak ka ti dewa ka ipte pu chem tum ka pa chem pui ngei mai azin lai chuwa kanu hriat lewa ka aruk chu thorin kima ti khan lo omro eng po ni se ka fia don ni tin chu palena lam chu ka panta athim si ka dap chho zela avan var ro chuan ka hu thei zela abu nei ka han thlen chuan thor le khata kabul chang elvel na chu aron mam pok mai hian ka hria ka chem chu ka han vai fu mai thiri no chok khi ka hria ka thlang tui chu aperi chuaya ka thian pakima omna lama ka tlan thathuaya kima lo thu khur dat chu lunglen ve tak chunga ka pokaya kan hnuai vel chu ngon nu tukin ka en kol renga chu ta le karam huai sa hliam ngei mai chu kan omna lung ai sangin aron ding ta kima mau bati chu lavatin ka han en chiang chu le kan ram huai chu alo meng tleru maya adum tlehur mai le ngala kan ram huai mu ka ma chon reng mai chuan oron chuata su aron ti ta chu ta zet zong ka thinarim tangei mai nang ram huai kha isa ka idon ti le alam panakal karwal chu atlan che chon mai kawa um pha ka han sat zot maya avun kalipa kharam huai kha amit ka dol dayani kha fiangam lovin tlan che tai la ram huai mo thla sang mo kan hu kan tingei om sia chongkor putling kha changel na ro oi sungkara alodinga kha palian tak angin mawbati engkara kan lo pufia lo mai alo ni kum sang ni som pelikum ani ta in ka hria kan khuwa mol pheng ko ho chuan mau sen ram le lodar khuang ram an boa saitual rul chom ti velin kan khoram chung tho neya min dilin tlang cheng te kon mual ngoi lui te kam hrul an nei ve boka kanin va po lo na hi lo fing thum vel chau ania kei hian lodar khuang mual bu pui ne na anin kardan na ngoi lui te kam hrula lo mong ber pomin pile ka utenen wangai lo ram chang kan tuk darani kan lulama chuan mission shanin minon po veya ma se silama chuan tuma an ong ran lo kartuan trakin kariak thinin ka tu ve thin khop mai tin ka ute ka sir chung deu alo nei ve tenen hian thlamin tromin an ron ria ve chang a om thin tum khat chu kartuan ria injini zan chu kan va korte ngolu te a chuan kala kai kuang mana zan ho chu karil ruka ngolu te a hian sangha om lovin kai kuang an tam em thungani zantir lama chuan bo pui rama chuan silai nen sa ka changa engma ka hmu lo hnu chuan kormong lam chu tlang do tangin ka panta a helai ram hi ka hra chiang ema zanthima po kal khan hi kalu sual ka hrengai me ulo
ngoi lui te kam ngatan chung ram chang po tha in ngatan chung kong tum lui ka zo a ngoi lui te chu ka po thata a korte a chuan han thu wang in ka hol rok chu kan siam fela kor na lam pan chuan ka kal ve ta a kai ko an lo tam nen thui po ka kal ma chuan ke ji don tho ka man to a ching chia ka han hel korte ka han pole che chu ka lu khum ma thlok chu lung hi an ron deng record maya lung te chu ka hol rok le na aron lum lu tak tapa ka han la a alum veng ring le ngal ka si de chuan ka han chun ko la ma se tu ma ka mu si lo chung lam te ka han zong ge la ka mu chuang lo ka pa thu soi thin ka hre chuaka lo tur an ngai lo mi ti thai an shat em a lao chu an zom tu thin ti a soi ka hre chuaka ring leng long hian min ron ti boi reng su ka mu vai che chuan ka kap du dang che ka han ti long longa poi salovin ka kal zom le ta ka thom no ka ip te puya ka veka ka ip te pui hi a kau hok nge a min vom na lem lo boka ka poi sa du hau lo ka kai kuang man chu ka chhun zom mol mola ani la chuan min ron vom ve miel bok in poi sa lo dun tak chuan kan in zui dun zela ka lo mong zon ka thlenga ka chol hleka ka kal le a cheng chia ka han pel chia chu ka tu khuma hian thohom huam hian min ron thok khum ta ka vir zoka ka kiwin ka khok pot mai boka ko sanga chuan ka tla thela ka han en ko zunga ka humang si lo ka chak ka kalma ba ka chuan atlan chhori ta buan maya ka silai hnung puak chula thlavatin ka in ring hna la ka si de tin ka han en le a ka mu chuang si lo mak ka tia lo na ero ka nei lo mu thei lo hi ka tum lo hrim mu theya min in siam chet khomero ka hlau ve tho mai ka kal lui ve ngang zela he lui hian ka cha dama nar nein chumi a kor nar atanga lavak lawa chuan ka u te huan a oma chumi po mai tum chuan kai kuang kaman chhongat ngata ka u te huan po tur hian po pani an thing zai an lo thi ngot na hun paltlang angai boka voi tam ka paltlang to thina hlau na po ka nei lem lo lui ka zo thei to ka zo nu chuan chu ngo chu ka lu tranta heti lai zong hian lungte sadai ek te in min ron vom renga po thina hun lam ruk velin kala thleng lo tia chuan pachang auro ron chuak thutin kor ka chua san lam hoi chuan atlan thlari tabuan maya ka si de tin ka han chun thina nimpo a che si lo atlan thlana zon ka han thlen chuan ka han bi ngiala ma se nu ma ka mu hau bok si lo mak ti takin ka u te huan thlam ka pan san ta a hemizan ka thil ton hi ka soi ngai lova ton hi ka soi voi khatna ani e thil mak ve tak mai chu in ka thlen hian ka ip te pui kan nu in a han chua ka ip te pui a chuan trial lung mum na le mai panga alo oma zan thila le ngal zong yel po ni la khatiang lung mum na ko zung pui tia the thoka ka mu zo ka in ring lo kan nu la chuan ka fanu hne na chuan hei nu te ipa in vorlung a hon sakche a han tia kan fanu lo ma tla in vorlunga a manga a thian ten an not ve khop mai rong ran ka noi sak thata tum khat chu lukham hnuaya ka da thai a tia kan hu zo tatlat lo mai a kum le a he ka lo bula hian sapelin kan thian ho kan riaka ngoi luite khatan chung lungphera karam wak chu ka ha chola ka kal le tur thei hil ka nei em tia ka han hoi kwal chuan lung chunga ka fanu vor lung ngei mai lo in rem that chu ka huwa ka ngai thata lo top mai chuan ti in sauru kher ka phot loka amal te in hun shan ka per bo fai ta veka anuwa kan veng tlang wal pakhat lui kalin chulung phera chuan a hmulea sailuma ti in ala varit a per thlake nge mak tak chuani eng thil nge ni yang le rammi ka ziak tu okas boitlung kun sang ni som pali kum tho khan kan khoram chuan lodar khongram kan nei kum tho ka ti kha lo kan han hala kang var hania kan zawa po ramria kanom nuala keipo kalo lo mong bera zanu ching vele tur chuan thole ni jing tuk thonei khama chuan ka silai nen ko nakrut vele taba ubawa
ka ria lu ni hian ka u te pahnih pawh riak lovin langin an fe ve a kei chuan so thing ka ling leng ve zaka ka lo hi lo mong berani ka ti to kha tlani tlak ma hian sapel tur hi kalowa hian an ron chuk thlak nge thina wangin he minute lai pawh hian kan pasal tha hrang hlui sa pawh tam tak lo kap to tlom ngai le zezoi ve mai hi tlai dar thun vela chuan a ron chuk thla ve a a thlam atangin min ron awa tiro silai ria pu tho chuan ke savam kolo huai ram changa ka lu tanga nang bu pui tlang che huai ram changa ikal ve thun don nia a ron ti a chutia pasal tha ka ngai san thin na min an son ta chu a hnung zui chu ka chak ve boka ka in pe rang kher mai kan vaw lui te ngoi lui te chu kan chuan bu pui ram kan thleng chu ani maya chutia bu pui ram kan han thleng chu kan tum ram chu kan pan ve ve nga la ka tum ram chang ka han thleng chu sangal nu ma alo thar ngang maya hrui sui tur chiar hrui chu ka chat wata ka thlang lama thing ram chang lo ma chuan ka lon ta zoi zoya thi chu adik lo ka hlo awang chuan sang taka chuan ka lona aka ka chuan thutna tur chu nuam takin ka sui ta a ka thumu ta dei maya ka lona kung hnuai chu ka han ena a fiber lur maya safenu pa in fiamna ani don hi ka ti maya ka thuta wang mai le ka han thut reita ka chuan ka lo mu thu deuh nge ni theri thun keng hian min ti har hlol maya ka han ngai tha chianga ka hnuai chu ni in ka hreta a ka sa chan na hi kol kul ep chi ania khuang ri thala in khom khuang ri chu ka hre chiang lutuk ma se chu ai zoi si fia box si hian ka thutna thing kung hol chuan a thum kwal vel keng maya ka si de tin ka han chuna engma ka mu si lo ka ngai thlenga kol kul kho thalai khuang ri to rola to ve ta lo chuan ka thutna thing hol chuan rang em mai hian a thum ta ka te khin ber chu mi hlim hovin lapui kan rem anti khuang nen hian in ang ka ti ber mai khai engma a chan chu thei don lo tlak mai chuk mai te ang ka ti ya ka chuka ka thutna lai ram hi dam mun hnong deuh hi ani wangin khonge kan chian te ang ran nung mai hem ni ang ka ti ya ka chana thing bul chu ka han ena a hol chuak chuan ku jung pui tet lek nu ma an ke tang po kim bial si chu alo chiar nuai maya mak ka ti hle mai ram ho chi khadani hi ka te ve tangota thlrang hi a om theilawa ram huai ro a om ti ka chiang ani a chan chu bible a ram huai chuanga thlrang ro a chuang ho lo ka ho tanal na la ka kalpui pa khan kan ka pani lo chuan kan in ho san nei don nia atia wang chuan a ho dai to po a ring bu pui che pui ko an ti ka chuang chuak tur chu ku rai thom ka hreta a ka han ngai tha a kuk zindan mol chuan ka ngai ati thawak lova chon po ka chon du lo ka kal zela chuwa kuk na thlang kong chu ka thleng ta ala kuk renga wang chuan savania karin kha leilama nge a kuk ti ka hreta ring tak hian ron chuk ro ta hian konga ome kan ho dun don nia ka han tia ron chuk atum chuang lo ala ku reng tho khonge ka han hruai mai ange ti in ka pan chhota a ka si de chuan ka en kwal pupa ka han nei tak deuh in chung dung chen vela chuan ka va en ta a ke lampang dum chu ka hmuwa ma se atak chu nimin a hlia wang chuan ka hmu thei lo tunge ni helama ron pheiro i malam chu ko ni kha heta ron pheiro ka tia ka va awa cheile ka lamaron phei chu soilo tuivol lampan chuan chak tak main atlan thata bon mai keila chuan loading ro ti le chu ka rol ve ta a alu na chu a ko pham zela matan chung thleng ka thla a thoma re ta maka ka halu tuk chu kora chuan ka chola tuite chu ka in khola korte chu zo chhoin ka tham ka thleng chho ve ta a hnuwa karamwa phuipa chuan ti hian a soya karamwa kha engma ka chan chhualo wangin ka ho ma a thlama kamu tur chu lo lam hoya i kalna lama tanga kuk thom hi ka hreta a sa i ka panga ka hria turin iron kuk ta ni tura ka ngaya ma se phone nei renga miron khol lo chu mak ka ti dewa wangin ka chon du ta lo chea atia
chumi zan chu ngai tha zan lovin alo muwa atuk zinga aron leng thla a minon chen le ngata ka thil ton chu ka lo hrila anui vura e khai ram hoin khom thom le ram mi umani chu imi kha a hnu ma zuk zong le te alu na kuai tia khan I hnu chau lo chu a hnu I mu hau lo fang a ti the na keimi lu lu tapek chuan a soi chu ni mo ni lo mo fi the om chu ti in chumi tlai la chuan ka han fia le ngata a soyang chuan nudang reng ka mu hau lo nia ram mi le ram hoi leng khom thom kan ti ta vel mai ani